Persia lal ram chu man line khovel ramzau takop tu hunrei tak chung anirang china khothlang lama Greek khochak lama India ram thlengin ro arela khovel nam tinte chuan Persia ram thil ti thei zia le ro pi zia chu an thri ani a khopui shushan ro pi zia le hausak zia tele asipai tam turu le chak zia chu khovelin hria chuti ani awangin tu mai in Persia ram lal laka chuan an helngam ngai mol lo ani kum sang ni zathum somnga lai kalta khan Greek ram marlam Macedonia rama sipai lal no pangte mai tor khir zat mai aming Alexander chu ronding chuakin Persia ram lal ro pui tak chu rondo ngamin khovel ram zong zong chunga rorel tu ni turin aron chi chuak ta ani Alexander chu Jerusalem a lokalin khati hunlaya Juda te ho tu pui thiam lal Shimon ha chadik anti chu aron tok ta a Shimon chu apui thiam kor ro pui ne na lo chuakin ama chuan chi bai bukin Alexander ro pui chu bokhup mewin a kunta ani atira chuan a thui hroite chuan an thathiam lo hle maya ma se Alexander chuan hepa ngei hi ani indona mel mate do tura ka chua don zana kamumanga aron in lar thina ama mal min som sak thin na awangin hele chen hi hnehna kalo chan pha to thina ni atita ani ti chuan Alexander chu Juda te chuan lom takin an lo poma hetia anin mu thiam em awang hian Greek ho te chuan an ram kan ra tir phat atangin min lo ti that em awangin an chunga po thatna kan chu ve turani tin lal thu pek angin an khopui thianghlim Jerusalem te chu saklen bel sakin kumthum chung zet Juda te chunga chuan chi an ol ta hial ani tin chu mai ni lovin an pile pu te sa khodan te chu an du ang taka ti boina telmi alova an ti chhun zom zel theina turin lal thu pek a chuat ta hial ani chutiang ang tak chuan kumza somruk chung zet Greek ho te chuan Alexander thi nu dai thlengpo chuan a thu pek ang chuan Juda te chunga chuan that an chuat ta ani ti chuan chumi hnuah chuan Greek lal Antiochus palina chu aron lal tran ta a chupa chuan Juda te chunga chuan dan thar aron zam tran ta a apa te ang lo takin Antiochus chuan Juda te chu an thinlung ti na sakna turin an tharau rin na sa khwana do dal zong kherin che taron chuat tran ta ani Juda namte lungrual taka an thin na chu ti cheturin an mani ram op ho te chunga an ti thin dan ang bukin Greek ho te namzia culture a chuan ti luina mangin lak lu lui atum ta ani Antiochus chuan an Juda dan le pathian thupe kan zomna mitzvot rang te chu aron khoi sak tran ta a Brit Mila sertan na te Torah zirte Juda chung ko ser le sang thianghlim dan te le Shabbat ser te chu aron khap sak ta ani Juda mi panau pangpiang te chu ser an tan sak lai an man te chu note nu le note te chu an tha sak mi mai thina ni amai ro chu Juda te chuan chu tianga thupek hir tak noya po chuan lalpa pathian thupek ang chuan an note piang ser te chu lo om nakara po chuan an tan luizel tho ani kotlera te chuan tu main tora zirto lo tur tin thupek khau tak te chu tar chokin an tlang au pui renga Greek sipai te chuan thingtlang khokil khor tak tak thlenga fang chokin tu main tora an zirto lo na turin khau takin an vil rengani chutianga thupek khir tak noya chuan Juda pile pu te chuan puk chunga te mun fala te an pile pu te kaldanang chuan tora te chu an lazir luizel boka thupek huathala omzet pakhat chu Juda mei che pasal nei tu reng te chu azan ma saber chu an omna khwa sipai ho tu commander bularia tur ti ani he thupek hi Juda te chuan an dodal na sa ema he hiam pathian thupek chung konu pa inkar thianghlim na dan chu azung bul atangin ati chi ani anti ani ti chuan tum kha chu Juda nula pakhat chuan Juda mei chi zong te minga he thupek ten omzet laka phubalak nan ti in apasal nei zan chuan Greek sipai lal hnehna an dan zamang tak chuan akal venge ya ma se chumi zan chuan sipai lal chu oina hrai ruin a thatta ani he athil ti zet hian Juda te laka diriam na le nun ron na aron thlen ngei don ani ti ashilta ani he thuwa wang hian Antiochus chuan Juda te laka chuan nun ron na chua belle ta sawa tharum hmanga thu an oilo chuan a aya tharum zok man bel chau turin asipai te chu thu apeta mau mai ani Antiochus chuan Juda te rin na sa khwana chu ti chiat sakna turin ruam man na chini asiam ta a apakhanna chuan Juda te temple thianghlim chu ti borban ani
temple hmuna mai cham bula chuan an milim pathian Zeus chu adin talu maya chu thil chuan temple chu milim betu te tana hmun ual aule an tlo fo thin turin asiam ta ani apan hina chuan a sipai te chu khotina kalin an khokot thler lai li la ya chuan milim pathian an din ta zela ti chuan chung milim pathian ma te chuan Juda te chu ti luina hmangin chibai bukin an kun lui tir thin ani tin chung milim ma te chuan halral thil hlan te hial an hlan lui tir ta thin bok ani Juda mitam tak te chu an tloma amai ro chu mi then khat te chuan an dodalna an lan chhuah tir thin awangin a hmuna chuan thingal turin an chung thu an rel mia mai thin ani ti chuan modin khua chuan Juda pui thiam putaram matitia hule afapa te panga Yehuda Shimon Yonatan Elazar le Yohanan te chu chung milim pathian ma a chuan an kun ve du talova chutianga thupek khir tak noya tlom ve mai ai chuan Greek sarkar laka chuan helna ron sual tanin ma an ron hroi tan ta a chutianga helna ma ron hroi tu Juda pasal thate chu Maccabim tia kovin Benjamin rama govna tlangram vela te chuan indodan nun chan an zir tan ta a henglai mun chengche tak kara hian Greek sipai te chuan dohar an ti em ani ti chuan chutia Juda Maccabi hova Juda pasal thate helna chu Judai ram hun sanga te chuan main ram akan ang mai chakin an lo shedar ta a chu vele Juda mitam tak te chuan Yehuda Maccabi sipaya telve tur chuan an ron tan khom tarui rui mai ani Yehuda chuan Greek sipai ral do thiam rol te do chu thil ol aya ni lo ti hria in anin ring lo lai do thuta tlambo le ngal vat manga do chi an ni ti a hria chutiang chuan Greek sipai inkulna te chu an do ta thin ani amai ro chu Greek lal te chuan chutia Juda te helna ron tukdol tur chuan sipai rual tam tham tok ron tirlu bel chu an rel thluta ani ti chuan Greek sipai rual te nena indo pui an ma chon ma sak berna chuan Yehuda chu indo tektik thiam takani ti hriat chu anita a somron hun optu Greek sipai lal Apollonius chu Yehuda sipai te chuan an hnehta a angun nam ngei mai chu Yehuda chuan la in chu mi hmang chuan Greek sipai te chu ado chhun zom ta ani Antiochus chuan Juda te huai sen zia le indo thiam zia a hriat chuan makati hlea ti chuan sipai rual dang general Georgius ho te chu Judai rama chuan atirut vele ta a keakal sipai mi sing ni zet tele sakor chung chuang mi sang sari rual zet te chu atirlut ta ani chu mai baka an hunlai ral thuam ti bai om zet mai indona an man thin sai rual tam tak atirlut tel bok a heng sai te hi thir korhak tir vek an nia an ma Juda sipai te chu a phinin an phina an ma tlu te chu an raplum zui zel bok thin ani chuti lain Juda sipai lam ve thung chu mi sang thum chau an tling thung ani Georgius chuan a sipai inkulnan Emaus mun tuna latrun bula khuan om hun na khuara hei hi mun zol le Greek ho te tan indo na mun thatakania Greek ho te indo dan hi phalanx tia ko ania chu sipai rual tam takte chu a indo te intlarin an mel mado te lama chuan ke akalin an ral thuam ken feile ngun nam te mang chuan an hai chil zela hetianga indo dan hi mun zola chuan a thaberani heti pa hian Georgius chuan sal hmanga sumdong tam takte a hroi lut treu boka Juda sal an man te chu a hral ngal mia zel mai ani Yehuda chuan a sipai te hruain mitzpa hmuna om hmuna khor pui ve boka hei hi Jerusalem chimlam depa omani he mun hi an pile pute mun lui lal chaul le Davida te poin tongtraina atana an lo man to na mun kha ani he hmuna hian Yehuda po chuan lalpa pathian hnehna trampuina dilina tongtrai ve boka a sipai te beng hriata thu puangin an tamawangin lau suula an tha chakna awang te chuan khur hek su lalpa pathian in kan pile pute tuipui sen kama faro sipai te laka alo chan him kha reng ula a khongai na le a zangai na awang chuan kan pile pute felna zara an fa te hi min tran pui nge yang alama chuan tranpuin dilin ring takin au ula voin nia kan ma kan mel ma te an tlu khuna chuan nam tinin lalpa chu an tri to anga an hlau to ang ti in Georgius chuan a sipai te chu hruain zanlaya mitzpa hmuna Yehuda le a sipai te in kul chu run thut tumin a chuaka chu Yehuda chuan lo hrelokin a sipai te hruain Emaus hmuna Greek mel ma te kul chu a han run khalta a halkang ta veka
tichuan Georgesh le asipai te chu mitzpa hmuna Yehuda te in kulna an vathlen meu chuan aruak mai ani ti an han muchuak ta ani tichuan an kullama an kir le ta ma se ral khat atanga emaus hmuna an kulte chu alokang lo mai ti an mo chuan hlawin an tuizo ta ani tichuan Yehuda chuan Greek sipai te chu lo lam bunin ado chilta a hne ta bok ani he indona hian Juda sipai te po chu na satakin an inchan ve boka Yehuda unau pa Elazar chuan Greek sipai indo sai lian zet mai chu ton chilin an hnuai atangin apuma feina chuna sai lian tak chu atluta tichuan sai le achunga chuang te chu an thia ma se sai ri le lian zet chuan Elazar chu delbetin anun na hia lina torpha ve ta bok ani he indo zo hian Yehuda chuan khorang ranga Greek ho te chu dovin hnehna chang zela tichuan Juda pasal thatam takte nen an khopui thianghlim Jerusalem lam chu an panta a Yehuda le asipai te hoisen na chuan Jerusalem khua Greek ho te chu an ral thuam te an tuntir theita ani tichuan Yehuda chuan Jerusalem a hnehna achan vele chuan har habai temple chuan lutin ala let le ta a Yehuda le asipai te chuan temple chunga milim an lo tundin to te chu thian fain an chu cheta vek bok ani tichuan khawnvar chhitna an lo ti borban to awang chuan puithiam te chuan tuna chhit ri turatan chopchil deuh takin khawnvar chhitna chu an han buat saya heta chhit tur olive hriak thianghlim chu an han zongta ma se awai chuan an lo ti borban vek to awangin engma an muchuak talova chuti lai chuan niriat kala om hriak thianghlim la tur chuan lamkal an intir ngala reingial an zon hnuin zan khat chhit dai lek tur hriak bom pakhat chu an muchuak ta hrama chu puithiam chuan a han chhit ta thowa maro chu thil mak thlengin chu hriak an chhit chu hriak thar la akal lamkal te an ron kir le ma chung niriat chung chu mitlovin al ta rengani he khawnvar al hian tunlai thleng hian khowela Juda te eng chu chikai zelin mitlovin tunlai thleng hian he mithil mak thlenna hun anga hian niriat chung Juda in tin te chuan a hriat rengnan bayamim hahem bazman haze khang hun lai ni te kha tunlai huna hian tin Khanuka khawnvar chu kan la chita zia thin ani ma tu yeshuati lehna eleshabeach tikun betefilati ושם תודה נזבח בית הכי מטבח ביצר